thiam khóc mà hệ dây tu hệ tự hệ rung sung mà tai ko chu akap tur ni hi uniform tur nia school uniform tur chuan helai a thai rum pahnih hi a hma plit tur tina ni lampang hi a sir iptere chen tur hei chu du du zawng zau zawng kutum pahnih leng pawh an ti thei hian a zum pahnih hi a plit tur ania helai a kual lai hi a dor a kap tur ania a dor zawn phei chiah hi a mawng bawr tur ani ta a chuan hutah hulai tlang pahnih awm khu a tlang theihna tur ani ta ni tichuan tunah hian a khawi lai ber khu nge a zeina lai tur kan en dawn ni a tlep lai hi lo en ang kai hi a dor hi a kual nalh viau ngai ni tunah hian uniform hi measurement in ang chian e wangin a thuain zai ta sakawr bag che te hi a hriam tha ngai a hetlai pawh hi a hmawr khan zuk che zeuh mai kha ngai hrih ta tikhan a hnung leh hma hei tlang thren thianna ania mitamah khian a hma plit thren thianna han chep kak zeuh dawn ni han tikhan a hma chu an zo ta hma lampang tur kha hi sei hin ta chuan a puan chei thlak leh lampang atang chiah hian a hnung lampang kekawr a hma lampang a plit awmna lam chu an ti zo tawh a zipper awmna lam chuan tunah hian a hnung lampang ve thung kha puan an la leh dawn ni uluk takin lo en ula inthiam chuang lo mai thei kha pakhatina ron ang lam an han te zo ta a he hnung lampang ha rin leh ta ni a hnung lampang hi a lian angai ta hi a vai hian thiam lo ma ula hetia uluk taka in en non chuan kekawr fit te a kawng tih te a mawng tih te tih len hang zawng zawng kha heti tang hian a hriat theih vek ani hnung lam hei hi a hnung lam ani ta
akal phunga hi hriat anga ya kekawr hi pawng pahnih len a tih tek thei a nih lo ziah chu hei a chei dan atang hian a hriat mai a hei hi uluk tak a hriat anga ni teh zo leh a an zei leh tawh dawn a mong tura huan ang tiang lai an zei zawng zawng ah hian a thuin tur kha an bel tel vek a ni ti hian hei zawng hi kekawr hnung leh hma chu ni ta ni hei hi a hnung leh a hma a lian zawk hi hnung lampang a ni a hetah a plit awmna zum awmna lampang hi a hma lampang tur a ni tichuan hei hnung leh hma hlawk chun zo ta tah hian a beh bawm a la awm a a zipper te a kekawr hnung ip te reh te a la awm a ni an ti lang zel ang khawi lai nge a hnung ip te reh a awm thin kan tih chuan a hnung lampang phekah khan a ngai dawn na chu bang chuan hei a phek hlai zawk a hnung kha ni ta helai hi a ip te reh na tur a hnung ip te reh na tur hei hi du zau leh zau lo ni mai a duang tawkin i tih zau thei ni naupang sai sa chuan a kekawr awm mawi tawk kha hriat a ngai tuna no ruang Funny maybe. Ti khan ni le me. Hei zipper. A zipper buat na tur. Chang hi ngai ni. Nakina episode danga a thui bum lai hi kan ti lenga ta chuan in khewar or be ang them lo tur om lo zo pa thok hian thin vek Manipur ho thieu ringot tur mo the kan tia mi pahnih hi zipper buat na tur chu lo ni ta hei hi a kekawr kha pahnih a zei awangin hei hi kekawr pawl zawk zipper buat na tur tho khan ta ni light en hi zia deuh hlek a hian kekawr pahnih zipper buat na tur hei hi a hnung ip te reh na a kawr kilh beng tur te khawp mai hei hi an zial lenga chuan a hnung ip te kawr kilh zuk bah na tur kha ni pahnih zel a ngai a
tuna hian an hnung ip te re na kha an chet pawp nu ah khan kawp na ngaia khan kha heng hi hman a ngai bawk ani neuh tam ve reuh zek mai hian a hmawr a kai hlai lai kha an hlep thla mai a puan dang tuk mang lo in pai tur aia hian hei hian an ti dai sai ta ni chuan hei hi thil tawn na hei hi chu i zaisa tel na tur ani a tim khop mai tuna hian a uk zawk kawk hren beng tur kha kawk hren beng hi piping ang deuh hleka thuia hawl lipa lehlam a thui kha ngaia boi thlak ve reuh zek a kawk hren beng pawh hi nalh ve ngai sia thui pum tak khan chuan a nalh lo ni hawl lip leh khan pahnia inzial in thui ang khan a awm ngaia a tawk vel hi chu mani rem hriatna khan chhut mai tur in tiat thapin hei hi siam a ngaia ani lo chuan kawk hren a hnung lampang beng leh a hma lampang beng a in hlai hlei chuan kekawr nalh thei lo hei hi a kawng chehna tur ani kawng chehna kan tih chuan kawng hren beng awmna khami kekawr chunga an thui beh leh a chhah bakrawm nawh beh na tur a khawng lai kha kawng chehna chumi tur chu hei hi ni kekawr hi a tlangpuiin tunlai tlangval ho tleirual lian deuh chuan piece khat hi a daih mang tawh lo ani an lian tawh a piece khat kan tih chuan meter khat leh centimeter sawmhnih tihna ni tuna hian a hnung ip te reh a chhung lampanga zuk zen tur khan an la dawn ni thil zuk ahna tur ber kha ni hi tel lo chuan a reh ringaw kha chu kaw tlang mai dawn a kut zuk zen luhna thil ahna tur lai tak kha hei hi chhungah an vuah ngai ni kekawr kha lo chek thlen ula chuan a tiang mai zai re reng hi a thuina tel tur lena huang zel ani hei hi a hma lampang a sira ip te a chhunga a ip tur kha ni hei hi pahnih ngai sir ve ve a awm avangin hemi tiat chiah hian pakhat an la thla lenga tichuan hetiang a zeidan kal hmang hriat hian kekawr repair tur pawh kha hi a thui dan kal hmang na tinah kan a thui lai kan hla lenga episode dangah tah chuan a thui dan te kan tianga tichuan kekawr repair te zipper thlak te tih len tih tet a kawng a tlang a vawp khang kha heti tang hian a man zung zung theih dawn ani an zo ta ip te chu tikhan a zei chu an zo ta hei zawng hi puan kha chuang an ta ni dar chuang mang lo tlem chu chuang ani hei hi middle school naupang kekawr ani tian an lo le hunah hei hem tiang lai a tlang zawng zawng hi an zaisa tlang hi heng hi interlock khawl a an lo lock leh vek a ngai
chemical hian an lok le vek dawr ani a tlang zawng zawng kha hei hi a uk zawk zawng zei kha ani ta hetah hian a pawl zawk a awm ta bawk a voi khatah a sai sai in an chia wangin pahnih an zai kawp ta bakcheh hi hriam tha tak hman a ngai a tichuan hei a hmawr a hi a hmawr te pawh hian ei chat chat thei a ngai ni a then chu a sir kil tlem te cheh tur te kha awlsam ni kha ti hian zo ta a dik zakanga nakina video danga chuan a thui pum kha an la rawn pi le dawn ani min lo subscribe anga min lo like thek dawn nia